Rah tam tak a tawh zia te pawh kha vawiinah hian hretute kan ni a. Chuvang chuanin Pi Tluangtei leh fa te pawh vawiinah hian hei pa kum 63 lai mai Lalpan he khawvela nangmahni enkawl tura a pek cheu vang hian Lalpa hnenah bang lovin lawmthu hrilh zel rawh u, amah kotu Lalpa chu enkawl chhunzawm zel ang cheu tih hi vawiinah kan chah hmasa duh che u a ni. Tin mihringte hei tuarna chungchangah te pawh hian tiro. Hei Pu Hmehtea pawh a tuar rei tawh khawp mai a, mihring taka ngaihtuah chuan a in lamah in enkawl amaw tih laiin damdawiinah kan lo lut leh a, khatiang reng reng khan hun an hmang chho a ni. Chutah chuan ka ti nge mun leh kan chungah bik kher kher he thil hi Lalpa hian a lo thlen tir le tih nakinah te pawh kan la inngaihtuah mai thei. Tuna chanchin tha kan ngaihthlak zawh chiah takah pawh khan Marthi khan Isua rawn thleng tih hriat khan Lalpa, ka ti nge maw he thil hetah chuan nang awm nei la chu ka nu ṭai a thi lo vang maw le ati a ni. Chutah chuan chhungkhat pa ber vawiinah chuan ṭhenrual ṭha te tiang kan la an la awm nek nek a, tun aṭanga hun rei lo te ah chuan min hnem tu ten la kal kiang dawn. Chutih hunah chuan Lalpa, eng a ti nge maw le, ka ti nge chhungkhat pa ber kher kher min lak bo sak le tih te pawh hi nupui fanau te thinlungah pawh a la awm mai thei a ni. Nimahsela, chuta kan inhnemna tura chu vawiinah amah Kristan a thunun hmangin chiang takin min hrilh nawn leh a, Keimah hi thaw lehna leh nunna chu ka ni, tu pawh miring chu thi mahsela a nung reng ang tiin vawiinah Isua Kristan min hrilh nawn leh a ni. Chuvang chuanin tuarna te pawh hi Krista rinzuitute hian tuarna te kan hmachhawn ve ngai nia. Chu chu vawiinah hian Pu Hnehte nun atang pawh hian kan zir chu a pawimawh khawpin ka hria. Ani chuan harsatna karah pawh Pathianah beiseina a awm a ni tiin Pathian biakbuk te, Lalpa hmun te, Lalpa hmet turin Pathian biakbuk te a hnaih hram hram a ni. Kan nun hmalam kan hun lo hman tawh dana chu eng pawh a ni thei e. Nimahsela chumi piah lamah chuan harsatna in min han ṭawn dawt te, Tuarna kan chunga a rawn thlen te a Lalpa hnena intulut thei tur hian keini ringtu lo kalkhawm te pawh hi kan insan mar a van tul em tih hmanah hian ka thinlung kan thinlungah hian min rawn fo sela ka duh khawp mai. Hei kar khat kar leh leh pek maiah Good Friday kan hmang leh dawn. Chutah pawh chuan Kristan duh ni sela nuamsa tak. Sela, chatuan lal hmaah chuan mi thianghlimte zingah hlim takin chen tir rawh se. Pathian mi thianghlimte u, Pu Joseph sat neh zova tanpui turin lo kal ula, Lalpa vantirhkohte u, amah hmuak turin lo kal rawh u. Amah chu lo lawmin amah kotu Krista chuan a hnenah hruai sela. Nangni vantirhkoh te u, vanlawmnaah chuan lo hruai rawh u. Amah chu lo lawmin chungnung ber a hlen hlen rawh u. Aw Lalpa, chatuan chauhna pe la, i eng chu kumkhuain a chungah eng rawh se. Amen. Kan Pa Pathian, Joseph sat leh Zova hi i kutah kan kawl tir e. Krista chuan ani chu a lo thih tawh avangin kumkhuain Krista chuan nung tawh dawn a ni tih kan ring tlat a. He lam chhunga a chunga malsawmna i lo vur tawh zawng zawng te avangin lawmthu kan hrilh a che. I hmangaihnain kan zaiin min enkawl la, i mi thianghlimte leh vantirhkohte hlimna chu min ṭawmtir ve ang che. Lalpa kan ṭawngṭaina hi ngaithla ang che. I lal ramah chuan Pu Joseph chak hneh zova hi lo lawm lut la, Krista hnena chatuana awm ho tura kan intawh leh hma lo chu rinna a kan inthlamuan tawn theih nan min ṭanpui ang che. Hei hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Tunah chuan a chanchin ziahna a hla, Tunah a thar hmangaihna eng nuamah tih kha dingin kan sa ang a, chumi kan sak zawhah chuan a vuituin malsawmna in hun serh zawm dawn nen an zai nin ding ang u. Tuina kha a buaipuitu turte khan ram a nei dawn. Ka chhandamtu hmel hmuh hniam hnu khan a lal chu reng chunga. Rorel dawn kan sa then lo nan Hallelujah Amen. Aw Isu, thinlung thianghlim ber. Aw Isu, thinlung thianghlim ber. Aw Isu, thinlung thianghlim ber. Mari thianghlim Pathian nu. Mi thianghlim Josefa chu Pathianghlim enkawltu. Lalpa chu in hmel awm rawh se. Pathian thil engkim ti thei Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chuan malsawm cheu rawh se. Ropuina chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hnenah awm rawh se. A tira a awm angin tunah leh chatuanin. Amen. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim.